Ka thuthlung mite vawiin nia hetah enge ni mipui number lo kal a bawm zawhna lui laia ding a zirtir chu tih tur hi kan awm lo lutuk a. Chuvang chuan kan sal tang nasa thlarau subject ah pawh Paluaia hian eng division ah nge pass tih hi a uar ve a kei pawh ka uar ve khawp a. Hmangaihna ram kal te pawh thil chhuak si lovin hmangaihna khawpui kal tur kan nia hmangaihna ram sawi phei chuan hur aw chang vek a. Chuvang chuan Zoramah hian a eng ber hi nge kan duh pawi ka hre tawh lo tih chu. Chuvang chuan hmangaihna khawpuia lut tur kan ni a, hmangaihna chauh hi van kan thlenpui tur Pathian hian kan ti si a. Chu chu mihringa hmangaihna ram entir nan chhungkua family in hmangaih tawh lo khawp mai a la selfish lutuk a kha. Chuvang chuan midangte va hmangaihna tura min zirtirna ruamah hian kan hringnuna ral lo avang hian Mipa leh hmeichhia chu ti mel hian kan chelh deuh khui mai ka hmuh te hian kei chu ka nui hi za tlat thin. Thawhlehna kan sawi a, vawinia pawh thuthlung mite thawhlehna an sawi vek, thawhlehna ram chanchin hria sawi tur hi ka hmu lo tlat a ni. Thawhlehna chu van a nia sual a awm lo va, ka ti ve tlat a ni. Mahni subject ah chuan kan chiang a, 86 ah thawhlehna tlangah van thumah ka thu vak tawh. Vanah sual a awm lo. He tisa chakna chawin Kraws-ah khel bet zo ta tih a kha. Pasal te ngei pawh hnawk kan tih thinlung serh tan vek a nih avangin Vawinia hian Pa Lalram sawi te hian thawhlehna thawhlehna te eng thawhlehna ang en tho tih hi ka question a ni tlat. Mahnia chapchar kutah Zuangtuiah Doctor Lalchungnunga inah ka sawi tawh a. Chuvain hmangaihna sawi te hian In bula in duh zawng emaw zawng lo emaw hmangaih ngai kha in hmangaih theih si lo va, in duh chin chauh in tih chuan hmangaih nei sawi reng reng tawh su ka ti. Chuvangin Zentel te pawn an ti ve tho kha kha Zentel ram chin a ni, a mawi leh kan duh chin a kha maw? Pathian Rilru leh chu chhandamtu leh aiawh number a heng hi heng ai ropui pawhin la tiang thu chuan kan sawi nasa chumi chang tur chuan hmangaih nei thil tih theihna a nia. A hranpa hei hun ruk rava i lo dam rawh te an tawngtai a khatiang a ni tawh lo tun huna pa Samson chu hmangaihna atanga thil tih theihna chhuak tur a nia. Hmangaihna chuan thil a ti thei a, sual tam taka khua a chak a ni. Aw, chuta tang chuan alawm thil tih theihna hi kan lak tur, kan neih tur a chu ni. Pathian zarah ka hmang ve teuh mai kha lai kha. Mahse mi angin thil tih theihna ka nei ka ti ngai lo, kan hre lo, kan ti a ni tawh lo tlat a. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Pathian thu hi a ril ka ti ve a. Hei, vawiin pawh Edena ten kum 35 vel ka lo sawi tawh, 86 atanga 21 thleng. Thum nga em em chu khalai a la ni lo, vawiin nia chuan a tling tawh a. He Pathian Lalram leilung a lo ding tur leh he khawngaihna chanchin tha atanga he taksa tlanna a inkar a inkhai diat, mahni thisen kenga mahni inphuitiam chawpna he thuthlung tlan tlang hi Aizawl khawpuiah khawpui chhuahsan thei loin kum engzah nge ka lo vah vaihpui ve. Tichuan Pu Edena hian he leilunga Pathian Lalram i rorelna, Lal chu roreltu a ni a, Lal thuthlung chu rorelna a nih avangin chu chu kan ramah chuan Pathian Lalram a din dawn chuan Assembly House a ngai ta tlat mai a, chumi tak thu tisa chang chu vawinia thuthlung mite hian kan man em aw tih a hi Rava kan sawi a taka thil a lo kal dawn hian Tisa kan man leh ta tlat thin lo va hi. Chumi tak chu van atanga lei a tum leh a ngai a, chu chu he taksa ngei hi Pathian taksa ni tur atana aiawh number a min dahna khan thlarau taksa in thawh lehna taksa khaw thianghlim ah an inlar a, Lal Isua thawh leh sangha ruah ei thei angin vawinia he mihring ral siam He mihring taksa hmang si a, chu Pathian Pathianna keimahni a a aiawh ni tura lei remrapa min ṭin chhuahna tura kha kan sawi ṭhin a, thuin kan zo leh a, vawinia pawh enge kan lo tih ṭhin a kha. He vote thlak system a kha a ni tawh lo ve, Pathian Lalram a din dawn avangin tiin a rawn au a, thuthlung mi tam tak chuan a rau lo kan ti leh ta. Enge rau ber hi? Zoramin thlarau kan tih chu a motion chheih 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 hi a ni deuh ber. A ni ringawt lo, thlarau rah chi kua kha. Kan mi zia ang zelin Pathian hian min buatsaih dan te pawh awm ve a. Chuvangin leilunga Pathian Lalram a rawn dinna tura he i taksa body bawk a kha ni Pathianin a hman dawn. Chumi tak maia chu khawvel ata ka lak chhuah chu ni khawvel a in la awm dawn a. Khawvel mi ni si a, ni si lo va, khawvel ata lak chhuah si khawvela dah nih hi kan zir a ngai a. Chu chu khawvel mi ni lovin vawiin ni ah hian Lalpan he Aizawl khawpuiah hian taksa pu si a, chapona ni lovin vawiin ni ah hian keimahni ina a taka kan nunina a payment chu kan chiang a, mahni nihna leh mahnina kan dai ram lo kan sawi hian kan huai thei bawk lova. Chumi a nih avang chuan. Vawinia hian khawvel kan khing a nih chuan i nunin a khing tur a ni. Khawvel ropuina zawng zawng te hi enge ni? Keimahni nunah khami a ral anga, Lali chuan he khawvel hi ka ram a ni lo, ka ram ni se ka thui hruai ten an bei ang a ti. Khawvel mi ni si lova khawvela awm nih zir thiam hi a har khawp mai a. Chu chu ni mi ten min mi tih ang kan ti ve thei lo a kan tia kan chapo pui a tih tak em ah chuan thuthlung mi te hian Aadhaar kan la lo va, Aadhaar la lo pawn sorkar hna an la thawk thei a hlawhna la thei vek enge an khatah khan lak loh ringawt kha chhuan tur a awm reng reng lo. An lak lo avanga an hrawk hrui tam tak an nihna tur an chan awm si lo va. Tiah chuan vawiin nia Aadhaar la lo e chapo tak tak a thusawi ho hian Sawrkar hna an thawk a pension hlawnna la vek eng en danglamna engkim an la ti thei. Chhuan tur hi kan nei lo tih tur zawng zawng in tih zawh tawh pawn bawi thahnem lo ka ni ti rawh a ti. Vawiini ah hian zirtirtu tunah hei Pu Edena pawh sermon tlangah a ni lo zirtirtu Lalisua kha zirtirtu an ti a, a zirtir te kha A kohhrana te kha a zirtir. Chutiang chuan sermon a ni tawh lo, zirtirtu ni tur atana formula nei tur a ni. An an mi an chawthleng kan ben buak sak chuan an rah lehna tur kan hlui thiam ngei ngei tur. Pathian thui sawi mai mai chi ni tawh lo nia. Chuvan an ei lai kha kan ben buak sak chuan an ei lehna tur chaw kan hlui thiam ngei ngei tur a ni. A nih loh chuan piangsual a insiamna a ni. Chuvangin mi tam tak tlangau ten fu ke kim lovin kan pian tir a, a buaithlak hle a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Pathian thuna nih hi a rapthlak lutuk a nia. Chuvang chuan kan tih lam chhuang ni lovin Khang zawng zawng pawl chhuak ten Pathian avanga tuar nia kan lo inhriatna zawng zawng kha tih tak em ah chuan Paula'n Farisai te Farisai ka ni a tih a dan lamah pawh chu e kha e tih mi hausa fapa a ni. Kei pawh tih tak em ah chuan Paul ka chhuah atang hian Kaisara lehkhabu ah ka hming hi in la hmu lovang. Account ka nei lo, voter ka nei lo, Aadhaar ka nei lo, engmah nei ka nei lo. Ka hming khawiah mai hmu lovang. Zarkawt vengah kum 40 chuang ka awm tawh. Mahni ah khan Pu Pian Son ten ro an nei dawn a, ka vah nu fanu kha. Pi Neithangi chuan Zarkawt sawn ka hming pum hria hian awm lo reng reng. Pi Rini tih vek hian min ko a. Chu kum 40 chuang kum 50 dawn ka awm tawh chungin enge a nih lohna chhan an kohhranah ka awm lova, MHCP ah ka awm lova, ka hming ziahna tur hi an hmu lo reng reng. Ka hming pum hria hian vang lutuk tunah chu chuan an hre kan fate vangin an hre chan ve chauh a. Chutiang khawp chuan he khawvel lo suna kan lo rah beh kha tih tur zawng zawng kan tih zawh tawh pawh bawi thahnem lo kan la ni. Lalpa! He khawngaihna huna kan lo tih tur kan tih zawh pawh saruak kan nih zia vawinia hian engmah ka ni lo. Amah erawh chu vawiin nia lo kal zel tute tan erawh chuan kawng sah saka khamian harsatna hrilh tur erawh chuan enge ni? Thil tam tak te chu nia lo zir chhuah chu kan lo nei ve a, chung te te chu lo kal tur te, tuna thalai te lo kal tur te lui laiah kan lo ding a hreawm mahse chuvang chuan mahni leng tawk chauh kawr hak chuan Lali chuan min lak khawmpui lo chu min tih darh sak a nia ti avangin vawinia hian a rama rama hnam te mi sual emaw mi tha emaw KS pawh ni rawh se, hmangaihna in ti hian kuang kuah turin lui laiah kan lo ding a. Tam tak chuan Samari a chu ti kha ti. Lalpa chuan thinlung te en thin a ni. Kan tih lama kha chhuan tur pakhat mah awm lo. Chumi a nih avang chuan vawiin niah hian thinlung thar ka pe a che u. Lei thar van thar luah turin vawiin niah hian he uain thar chu peng thar a thun tur a nih si avangin thinlung Thuhnuai rawlh te chuan enga thaw le lei hian la ro chung dawn si a. Vawinia hian an dang chuang lo va Lalna vanga ṭahna Kalvari pawl kan han chhuah hlim chuan zen tel ram chu kan dang chuang kan ti lah la ni kan tih hnu vek a niin rawn tih tunah hian mahse vawiina chuan kan dang chuang lo ka ti leh tawh sin. Paih hun a awm a, lak khawm hun a awm a, paih darh hun a awm a, seng khawm hun a awm a ti. Chuvangin engkim tan hun ruat a ni a, kha mi a dik lo va, he mi kan kal lai a awm a, mahse kan duh tawh loh pawh kan lak khawm leh hun a awm a. Thil nung pali number pawh vawinia tam takin pa ṭam a ding in tih ten Lal Isua an paih, an pianna chhul a khang a tia an chhian loh. Chuvang chuan dah mai rawh se, a aia tha pek dawn avangin kha kha a vaina neih leh vek tur a ni. Kei chu Lalpan thuthiltu in tui chungah te chuan i chhang paih la, ni rei hunei la hmu leh dawn si a tih hi ka pawl chhuah hlim hian mi pe nasa a ni. Sualin lakah, sualin thup lakah min ti fihlim ang che tih te, heng te hi a subject te pakhat pawh hi thla eng emaw zat hi mi zirtir ve thin a. Chumi a nih avang chuan vawiinniah hian Thil nung pali number te kan sawi a, a kei hi a bul leh tawp ka nia tia a vai a kan neih leh tur, a hun a hmun a kan hman leh mai tur a ni. Chuvangin he khawngaihna te kan paih vak vak a, zen tel ram kan ti. Aw, khawngaihna thlarau ti vui a, Pathian fapa rap bet a thisen thuthlung thil na rana ruattute chungah eng anga hremna nasa nge thleng ang? Chuvang chuan vawinia hian helaiah a ai tha min pek dawn avangin helai mi chu kan lo dah tha rih mai ni. Mahse kha kha a vaiin a hun a hmun a, Lalpui thiam zawl nei ni turin Lalpan Lal Isua nihna chiah kha kan nihna tur a nia. A vai khan a hun a hmunah chhandam ngai an awm chuan khawngaih ngai an awm chuan ka khawngaih ang a, tlanna hunah chuan nun thapin ka kal leh ang a, a hun a hmuna subject-a kha kan lak thiam a ngai a. Pathian thui a vai ei zawh vek tur, paih reng reng loh tur. Chu chu ni thuthlung kal tlang chu ni. Chuvan a then paih a vawiin tia helaia kha mark chei pek chuan Pathian tho kha a ni. Chumi a nih avang chuan vawinia hian thuthlung mite kan fimkhur a ngai a, chuvang chuan ih In ah hlum theihna a nih tawh avangin thihna leh nunna malsawmna leh an chhia. Chuvang chuan kan tih lam kan tih vak a kan lo tih tawh loh kha a zen tel khawngaihna deh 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 kan ti khawngaihna hrin i ni. Chuvang chuan i pianna kha a ropui asin khawngaihna tlang dung hi a ropui zei min hmuh tir a hetia ka khawngaihna mai a ni lo. Ka fanu boral ta kha a dam lo a, thih hma khan kan inah kan zai khawm a. Kei pawn ka sak duh tawh lo, kawng zau taka hawn in a awm, kawng eng mawi nuam tak ti, a zen tel hla ka ti a ni. Mahse ka thian nun a rawn thlang ta mauh mai a, ka fanu kha room ah a mu a, a va huai sen e ka ti ve deuh hlek ka rilru chuan. Mahse kan han sa mai chu ka lam lai kha Pathian khawngaihna thuk zia min hmuh tir chuan, Cross engin chu kawng nuam ah chuan Lalpa hmangaih a rawn puang. Lal Isua Pathian khawngaihna thuk zia hi hetia ka sawi mai a ni lo. Khawngaih leh thu takin a khat a ti a. Chuvangin Pathian zahngaihna ropui zia hi Pu Edena a sawi a, khawngaihna tih pawh hi zahngaihna Lal thutthleng a ti a, an let dik lo a ni a ti a. Chuvang chuan Pathian zahngaihna hi Engmah lova chantir loh hi a tha ka ti ve a, kan kal tawhna hnu hi mark chhia pe lovin maw a ai tha kan hmuh pawhin e heng zawng zawngin ni rei nia chuan i chhang chu tui chungah te paih la ni rei ni la hmu leh dawn si a ti a, a hun a hmuna kan hman tur hian hmanrua hi Lalpan min lak khawm tir a vawiin niah hian. Chumi a nih avang chuan Lal chi thianghlim Lalpui thiam ni tur atana Lalpa sirh hran te kan ni kan ti a nih si chuan hmangaihna chauh lo chu khang zawng zawnga Pathianin tha a ti em em a, a ti tlat a ni. Amaherawh chu lehkha zir pawn e pawl zira kha pawl khat atang chuan a mamawh rih lo ti khan a awm mai ni. Mahse heta nih hnuah pawh heta zira kha tangkai hun a rawn awm ve leh tho. Khatiang ang khan engkim hi a huna hmuna kan dah dik thiam hi a ngai ka ti ve a nih chu. Chuvang chuanin Pathian thui ka sawi ngai tawh lo a, ka sawi thiam bawk lo va. Mahse khatiang te te hian eng nge han tih ve leh deuh hi a ngai a, vawiin niah hian han boruak kha eng loh leh deuh hlek avang khanin hei Thanguri hi niminah khan tawi tein ka sawi a, ih tisa leh thlarau ah thingtlanga kan awm laina pa hi Pu Thanghlei hi ka pu kan ti ve a, ih anni hi lungtan ah an awm a, ka pa hi khawhai zirtirtu a nia. Tichuanin lungtan te kha chu khawhai lal zataia ih fa te tlang chang khua an ni a, khawkhat ang veka awm kan nih chu. Chuvang chuanin a u Rokunga Mezawr te nen khan kan inkawm thin a, kan inrual vel a. Chuanin tisa pawh chhungkhat kan ni a, tichuan thlarau ah hetah Ti hian kan inzawn em em a, thil eng emaw kan inchhunga subject awm reng reng hian in atang hian thlarauin a lo duty thin a. In in a lo len ka duh a tia thil min hrilh tur hi amah hian a lo thleng ve thin a. Chutiang khawp chuanin Thanguri hi mi nun nghet deuh mai, mi tawng vak vak lo, thlarau fing deuh mai a nia. Ih chuvain a uih awm ka ti a, chu lockdown laia kawng kan zawh khan kan banner hlai A kengtu a tang ve a, hetiang chen hi ania lehlamah kan thian nupha lehlam anin thu hi a awi em em a, chutiang khawp chu a ni a, chuvang chuan ka ui ve khawp mai a ni. Nguri hi ih a nun hi zir tham hi a awm ve a, thlarau leh tisa ah khan i minah ih tisa lama pawh a nihna te an sawi thin a, mi fing tak mai a ni a amah pawh hi, chutiang mi chu hei vawiin nia a hun hnuhnung ber kan lo hmang ta a ni a. I a lunglen thlak hle a ni. Chuvangin Zualbawi hi nia, ani pawh hi ni e, Pathian hian thuthlung hi chuanin chi a tuh ve a, vawiin niah hian i nu thuthlung hi i ro chung pha angem? Kha kha Pathianin a chi hi chu a dah ve zel thin a, khatiang te te khan vawiin niah hian Pathian chuan a ai hi a dah ve zel a, i thinlung leh i ngaihtuahna te pawh hun tlem te kan nei. Hei Pu Edena phei chuan kum khat Pathian thu a sawi a nia aw, zirna hun hi training na hun hi kan nei tawh lo va, ram a thleng duak ang tih lam a ni lo. Ama rawh chu vawiin nia kan awm ang hian hun a rei tawh lo va ni a tihna zawk a nia. Tam tak chuan kum khatah ram thleng tur anga sawi ten an sawi tir thin. Thil hi ngaithla chiang ang u duh dan mai mai hian thil min an sawi hi i pawt par lawng u. Kan fing lo hi ka ti lutuk a pawl chhuak hi dik chiah chuan kan ei theih zawng ang hian mi thil sawi hi ti hian kan pawt kawi a maw? Chuvang chuan i eng nge ni Pathian thu hi kan hre lo ka tia a rava kan dawn ringawt hi kan Pathian rei lutuk a. Pathian thu formula kan thlarau chan nena inkawpa pawh hi kan zu zir chiang lo ve deuh hlek thin a, chuvang chuanin hei mi kan buaina tam tak pawh hi ni ve in ka hria a, chuvangin Nguri pualin kei pawh hi chu mak ve deuh chu Pueden in hre miah lo va, mahni thawh leh nia kan chawi ei khawm kha nilai ni zingah chuan luhaiin kan luak a, ka tlu tawp mai nia. Vawinia hetang ka kal hi ka ring lo reng reng ni min te khan. Chuvain Serchhip ah pawn ka kal thei lovang a ti khawp khan ka awm ngai lo khatiang khan. Chuvang chuanin luhai pawn ka la tlu ngai lo va, ka luak nasa em em a ti khan nilai ni leh nilai thawh tan chu ka lu hi ka kan lo reng reng. Zirtawp ni ah chuan a ni thum ni ah chuan ka lo zia awm ve ta ti khan ka zingah inrinni zing khan ka lu te ka va suan niminah khan Ka fate phei chuan min phal lo. Mahse hetah khan ka lam dam vek a nih chu mawle. Mak deuh asin. Nimin tlaia kha chaw ei dawn a kan han ti velah khan engtinge khatiang khan ka awm thei hi keimah pawh ka inhre lo chu. Vawinia chuan pangngai vahin ka rawn kal thei ta nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuanin. Pathian hi a Pathian em em a ni tih ka sawi duhna a nih chu. Lalpan ropuina chang se. Haw u kan sak ngai lo deuh i sa leng u. Kei chu hmangaihna i ka thupui tawp mai a maw tunlai chu. Hei Pu Edena ten hmangaih inremin an tia. I lungrualna hrui khat vawn te kan sawi reng a kei chu tunlaia ka hlapui chu maw Pu Luai. Ngai ten ria va mawi em ni ropui lo thleng lawmin. Khawvel sual leh thlemna chungah rem leng sen ti tih hi a ri vut vut reng mai a keimah hian maw min sakpui theih chuan khang te kha pa zo sa ila mawle tiraw.